Tun tumah hian thut dan chi nga kan hmu a, hemi zingah hian a eng ber hi nge i thut ve thin dan tlangpui leh thut nuam i tih dan ber te pawh niang chu lo ngaihtuah la. Hei chu ngaihtuah vak pawh ngai lovin kan inhre mai thei awm e. Kei chu palina hi a ni phawt mai a, bawp khawkherh hi a awl khawp mai a, eng ang mizia tak chu ni dawn maw? Lo en zel phawt mai teh ang. Pakhatna kan tih lan mek ang hi i thut dan a nih chuan mi khirh lo tak mai leh a a tha lawm ti mai thei thin mi kha i ni tihna a ni. Midangte nena inlaichinna han siam zung zung kha i awlsam a, chuvangin biak i nuam a, thil eng pawh hi i bulah chuan a hahdam a, mai ang a tih vel mai mai avangin i chi ai ve chiam ngai lo a ni. I thil lo tawn tawh te atanga inzir mi nia, i nunah eng pawh lo thleng se, e a ni maw tia dam taka lo dawngsawng thei mi i ni. Mahse, inlaichinna kawngah erawh i kawppui te emaw, i chhungte emaw, i thiante emaw chuan an ringhlel fo thin ang che. A chhan chu tih i awlsam lutuk a, a a ni maw, e ni mai rawh se i ti zel a. A nipui rauh hi a rilru pe tak tak lo mi le aw tih mai kha i awl ve bawk a ni. Chuvangin, I nihna dik tak hre tur chuan i mizia hriat chian ve viau a ngai dawn a nih chu. Pahnihna hi i thut dan ang a lo nih hlauh chuan mi tho thang tha tak niin eng dinhmunah pawh i hawt thiam thei riau thin ang. I bula mite hlimna thlen theitu i ni a, chutih laiin thil ngai rengah i rilru i pe rei thei thin lo va. Thil dang zawk pakai zung zung i ching erawh a that lohna tam tak a awm a ni tih kha i hriat a ngai a. Boruak i la zang khai thiamin boruak thar pawh i hip thiam kan tih lai hian i kawppui te ngaihsakna kawngah tang nasa leh zual a. A chhan chu a ka tan hun special bik pawh a insiam thei si lova, min ngaipawimawh tak tak lo nih hi an tih theihna tur kha a awm ve thei nia. Chuvangin i mizia hrethiam tak thenrualte nena boruak hawt taka awm dial dial ngaina mi i ni tih hrethiamtu, cool taka mahni chauha awm keuh keuh lam chu i tih chi ni vak lo ni tih hrethiam tak. Kawppui tan leh thian atan pawh chutiang mi chu nei ta la, i hlimpui leh zual ang. Pathumna hi chu an tam lo turah ka han ngai ngawt a, a chhan chu hetiang mi hi chu mi ti deuh thlap thlap an ni duh a, hun i ngai pawimawh a, a hunah tak tak thil tih i duh thin. Tlai te, phuai luai taka thil tih te hi i nunah a awm khat khawp mai. Theihtawp chhuah tang tang mi i ni a, chhuan lam ho te te siam neuh neuh hi i ngai thei lo. Chhuan lam siam ching hrim hrim hi i ti thei lo thin a. Mahni thusawi anga awm leh mi rintlak hi i hmangaihsan zawng tak a ni. In kawppui nena in inkar erawh a tha duh phian a, a chhan chu mi rintlak i ni tih kha an hria, an ring bawk cheng a. A hmangaih tak tak che nih chuan i bulah a thla muang viau ang, a kalsan mai mai lovang che. A chhan chu mi rintlak tak i ni tih kha a hre thei nghal tlat a ni. Khaile, palina chu kan lo thleng ta e. Hetianga thu thin mi hi i lo ni ve nih chuan thil thar han hmachhawn nuam ti tak mi kha i nei a. I lan dan mai chuan i inzep thei khawp mai a, mahse a rukin i lo eng emaw ve zek zel thin a ni. Khawilai hmun emaw i la kal ngai lohna kal te kha nuam i ti a, thian thar tawn te nuam i ti a, hmabak la tawn ngai loh han tawn chhoh kha nuam i tih zawng a ni. I sial em em na chu mite harsatna i ngaithla thiam hi nia. An dinhmunah i inchan thiam a, thurawn tha tak tak pawh i pe thiam thin reng a ni. Thil duh i neih tawh chuan i beidawn hma chu i pan ngang ngang thin a. E chi lo nih hi tia i thinlungin a pawm thlap hma chu i bei ngang ngang thin. Inngaihzawnna kawngah pawh I beidawng har a, mahse i beidawn tawhnaah chuan i let tawh ngai lovang. Awle, a tawp ber pangana kan lo thleng ta reng mai. Hetiang hi i thut dan a nih chuan mi tum sang leh tum roh tak mai i ni a. A hun laia ti ve hluai, rehsan leh mai ang chi kha i ni lo va. I tum tawh chu i thinlung ai vawng a, i um tlauh tlauh thin a. Mite ngaihdan leh sawi dan ai buai lo va. I duh i chiang a, nangmah tana tha tur tawk chu i hre ve niin i inhre bawk. I inring tawk viau tihna nih chu. Mi tam tak chuan mahni indah pawimawh leh midang kher nachang hre lo angin an hmu fo vang che. Mahse, i nihna dik tak erawh chutiang em em chu a ni bik lo va. I bul hnaia awmte ngaihsak mi tak pawh i ni ve tho a, i ti lang lua lo mai chu a ni. Kawppui tan pawh nangmah fuih thintu leh i thil tih sawiseltu ni lovin fak thintu che kha i mamawh a ni. Chutiang mi nen in inkawp phei chuan chungnung takin i invawrh thei dawn a ni. Awle khang ho zingah khan i thut dan leh i mizia kan sawi kha a inmil lit em le? Kei dik lo deuh hlek hlek chu a awm nangin a dik erawh a tam zawk leh tlat mai. I dinhmun kha comment lamah lo sawi leh la. Kan nihna ngaihtuah nan hian kan ngaihtuahna hi kan seng khat lutuk a, kan han ngaihtuah chiang a, ka lo ni dawn tak a tih hi awm ve thei deuh a nia. Nangmah kha inhre chiang hmasa phawt la, tichuan midang i hrethiam thei chauh vang. I inhre chhuak nge? I inhriat dan nen a inmil lo nge? I inhriat dan nen a inmil chiah zawk le? Comment lamah khan i lo sawi dawn nia. In zavaiin mangtha ni hman nuam vek u le. Khai le, subscriber 200k tanga 300k a kai theih chuan call bawm nei tupa bialnu hming leh an thlalak kan post tir ang. Mahse chumi tur chu ni nge ngai kan tih kha. 300k subscriber a kai phawt a ngai, chuvang chuanin i tang ang u. A post tak tak lovang ti reng reng suh. Dawt ka sawi ve ngai lo. So what? 300k subscriber a neih tlin phawt chuan a post em em ang. So what? Come on, tell your friend to subscribe!